Ole vo in me ni sari sang ni som ni paruk ni lai tho chan ni ani a vo ina hian kan bu hi kan tu chan le meka nimina khana ute bu kan tu zawate mazong kan tu man buka chuan hai kan han chola kan mabak po ala om deuh nuala chuan hai kan thlam velte kan lalram kha ani a kan lalrama hian thing hi atam em ema chuan hai kan lal in kha ani a tuna hian kan bu tu kha thingpui inin kan chol ya hay tuite hi afim reng maya tuite hi kan nei tha em kan ti to kha hay hi kan bual in ani a heta po tuite lau tling pum maya anuam ve khop maya chuan hay kan lompa ma mate ma muana te ti te atenen tian kan om hau boka au ma mate no pa tenen hay ute hi kan ai rong bol tu ni ya thingpo lau to sei chin khop maya thingpuite lau nei china han sol po hian anuam thei ema chuan hay kan kham nung lama chang te kan ve kwal vel boka kan lau hi chu a mun hi rem em kan ti to kha chuan hay kan lal in la hi an sanuam ema a thoveng bok si a khwalum chang phei chuan anuam ema kan hlim hau ve dar thei khop mai chuan hay autte hi kan ai rong bol tu a te thingpui lawlum tu a hian tian kan da topa ani hian kan mamo te lau pai kim diam zela ti hian kan han chol le dar china anuam ve le china ni chuan kan lo hi azaw ve ema among lama po khwan khu ta aliama hian kan mu phak lawa a om boka a mun hi zaw cha in arem ema chuan a helai a hian rama mai an tlem te kan da maro chu chavak lem lawa khi tlai khi a u te kan pek kha ni ve a ti chuan hay kan lompa te hau hi an chak ema wangin kan tu te hi asota kan kal duai zela anuam thei hle mayani a chuanin hay khwa te hi athiang nuam tha ema chhum te hi tam tha si a ti hian teres anga kan leya wang khan so thing kan ling na kha ni a akara hianin bu kha kan tu zela chuan hay hi kanin ri na ani a so lai thingkal chho anim chin deuh so panun tharaten ni a ti hian ri hi akal chho zela a fai lam hi kaima ni zel kha ani a chuanin hay a mun ma hi han en reng po hian anuam ani ti kha chu in lo shatura ngai ta ila ti hian kan han tu pai zela ma muana te mengi te auti ate kaima te ma ma hi ta hian kan camera me na achang bokani a anuam ve khop maya bu tu hi a ha thak china kong te hi akham kan ti rwal hian tun chum chu anuam khop maya kan lo munina zero boka kan tu dan hi a ha thak lem lo boka tian hay teres ang khani wang khan alen ten kan han kal hauli a hay ma muana po achak khop maya ti te ate anuam khop mai hay kai po hela hian alo in zoom dewa kan buai dewa kan tu chaupa se lati hianin kan ti chaumol mola nuam ve em kan ti to kha chuan khi lai thing in kham chau sel hi kan ri kha ni a u te ne na kan ri in kham na ni a chuan hay kan lo chen khat alang chin te kan han tilang zel pa a hay hi auma mate no pa ni a auma ma khwan a mar cha the na tur leipol to te lo song bol boka chuan hay thing te kan nga em kan ti to kha chuan hay ti hian kan in tlar chawa kan kal zela kan tu a chuanin hay achak deuh hi chu ma hi kan lo shwai le deuh china a nu fual deuh te hi kan le china hay kai po hi ka chak lu tu ka kalo va kal le chin te han ti ve lila kha chu ani lava lova tu ma tu ramin ti wang mai ani a kai ai chak vek an ni helai mual vel hi zo kha kan tuma chu kha kan la fak lo dewa kan ri hau te khanin chu kha an fak to a min ron out tuara chu ai tong o kha an ron tile vak china kan han chon le china chuan hai auma man marcha te alo the ve mek buka the thiam khop maya marcha the te hi phezeu zeu zela chiak chadonem ti chu chunglam thu lo ni ta se ti hian hai a oi mi alo ne helai te mun nuam rem lutuk mai khania mo chuan muang mara cho te kan fak cheu nuwa khan so nu lama khanin kan tu le chau to a chuan hai a mor kan lo bok don der to maya ti chuan kan ti tir khulai vel bul kan chan na khan vo in ni hian zo tura ka in ngai lo lutuka wang khan kalom pa te bula khanin kan zawani chuanin chingchi in o bok
khupin chibai ka buk cheu nga in ke te ka lia fai sakang cheu kha ka ti an ni la khan in tiam na khamin lo nei tira ka ring lo ema wang khan ka lo tiam kha ni ya tia kan han zo don na ya hi chuanin an phok le khop maya akha tokin min ron chei le thina min ti tir khan tum na sarau pui sia ti chuanin hei thu kan lo in tiam tu ang chuanin an ke lia sak em kha chu min ngai dam ta buk khupin tlom nap khanin kan lo zo le taxi wang khan ngai dam te kan dila ti chuanin kan mai che haute a then an lo in bual fai to a chuan auma ma po hi in bual fai vek to a hei lompa ma muana le ma hi in bual ve turin kan tia an du si lawa an du law aya khan ek in tur kha an han lai kha ngai ta hei lal mengi po in bual fai vekin alo clear ve la ni a fai to khop mai chuan ute ipo in bual fai vek ngal boka ti hian an ni pahni ma le ma muana hi anin bual ve du lawa wang khan ek in khur kha an lei kha ngai ta auma ma hi in bual fai to a apui zau zawa chuan hei kai po hi ka in bual lawa kai chu kalu ka su a kalu hi bal to tuka kalu su fai ka lom zia kan bu tu zau ai pon ka lom zia thu te kha karon soi soi zoya ti hian hei an changkai khop maya vo in chun thok na sa a bu kha kan tu zau ma a kong te kan lai that nuwa hei kho ve la pui mo em hau anga lang sia mi hring nuna chuanin ek chua hi poimo ema kan nuna chuan lal berti a soi thei hia turani ang chutiang khop chuan a poimo a hei kan in thiar na tur te khamin han lai sakta ti te mar cha the polo ho chuka aron la le dona ti hian an ha ema kan tlangwal pahnih po hi ma se an fil khop maya chuan khu auti a po kha mar cha te ron lapa bok dona lompa te pahnih po an chak boka leilei te hi thil ha thak tak mai hau tak tak ani ama se an hne so khop maya chuan auti po khu leite rut mol mola amar cha the na mi tur heta lei chazok ten an lo phul saka marcha te hi alanga the to phian suk fai lo phai chuan kutte thak du a hetia lei ne na han pul deuh hian azia dewa wangin ti hian an pul thin ani a ti chuan hei kan hlim ve em a nuam kan ti tlang hlum hle maya ti chuanin hei kan tham kan lal in khani a kan ron kal le zuai do na chuan hei anin bual zo to loma wangin ti te achia hi in bual to do na parcha the zo huna khan kan lo ngak do na tuipon lo mang phai dewa ma se tia na ho reng kan ti to kha chuanin heng vel hi ni a chung te kha chu kan ron ti lang zuai to a ti chuan vo in ni a chuan hei kan thuk tha te kan in ti khop maya nuam po kan ti tanga kai lam tun dewa hian Rawh hi run sur cheta ma se atam lawa khwa po atinuam tok le zwala ti chuan hei an lo lai thuk ta khop maya kan lom pa ma muana po hei lo pil lo chau to ti la chu kan do dewang an te vela kong kheng te thuk chalu tuk rema thetia phone ai ma po hianin a thuk chani ama ko zau boka ti hi chuan khamuang takin kanin thiar siai tura ngai ta ila fo in chu an thok rau pui khop maya hei arau pui khop mai kan in thiar na bom tur po chatak ani chatak chu tiang chuan vo in ni kan hun man chu ni